ole tu na kan sak le tur hi in hial thei ve tak mai ania a rem dan ve la hian na kan keyboardist pianist thiam te pon ngai dan te nang lawa niama han kal so han kal kan an ti te ating chi kha in hial ve thei tak mai nia ka vanram in nuam ta kawng chu cross ani Christian thabu number za ni panga na hi nia a sanga a fa a han lu zo a thamai te hi oma vanram in nuam ta kawng chu cross ani chu lo chu kawng a lo ka thleng lo wang lal pa mi siam in chu chen chuan cross nun na kawng chu ka lo chu atia ni ama han lu tu te kha nong ta ni cross nun na kha musician senior tam tak chuan angai lo an tia amara chu ki thak lo khan lo do khan lo om ve ngar ria ti ve kha chak om chang te po om ve a lo in me ve deu tho bo kha amar chu khala khan ngai dan khai nang ta lo ani chu wangin ni khalaya valut lo khan chang khat nei han sa chini la vanram in nuam ta kawng chu cross ani chu lo chu kawng a an ti mai kha a thavia wani chu lo chu kawng a an ti kan a rem via wani fa khan kan vocal zoka chu tilawa chu lo chu kawng a chu ai mil chia lo zo te wani ka thleng lo wang lal pa mi sia in chu cross nun na kawng chu ka lo chua man lai guitar thiam lo lai man lai sang hlui ho zai rem ni om ka ni an man lu ruai mai ka chu lal thu thung a phura ti te ba ang dewa chu wangin cross nun na kawng chu ka lo chua tia sang han chuk zau kha ein me ta ni ka van kawng cross ani ti po hi alaya kha na lu ve the ya lu về thầy thầu à lụt mía lẩu pon khai khá chú anh nhiều thầy thấp mấy nia hẳn lụt thu nó nói cho lại hẳn cả là nia mà hẳn cả thế bôi lệ mình cả sẽ là cái chuyện amara chú khá chú musician te tu dan le lại nó xíu thế nia cái ngay mà hẳn ông mấy chú mình giàu lên có miếng mình thấu thì mấy là hẳn lù về khá dài chút thì nó giàu hình cả xíu chang khăn lệ thu nó hình sa chín tiền vanram in nuam ta kawng chu cross ani chu lo chu kawng a ka thleng lo wang lal pa mi sia in chu cross nun na kawng chu ka lo chua ka van in kawng cross ani tiếng thế bộ khán rem thấy ổ mẹ khá ai trả thế bộ khán rem thấy bốc ổ mẹ đủ tóc phốt mày à in nhiều thấy tắc anh